chỉ bay lệ vek ule tun trùm kan video a chuan thale maya bank PO le bank clerk exam lo am tura le khabu kan zir tur le khabu kan refer tur aniang chu chumi chu karmasa khan bankingcare.in ti website a hian ka cha chu nimin khan ron thleng chawa kar khatle tle maron thanga chumi le khabu ka cha chu tuntuma hian kan en ho don ani bankingcare.in ania aman hi zali somsari le pakhat ania chu tuntuma hian achunga hian enge omma tha MT te kan en thuak don ani tuna kan hmu mek hi bankingcare.in ka thil cha ania chuanin cheng zali le somsari pakhat man ania chuanin hei ka address ania hei bankingcare hian website ania chuanin address sender address le receiver tiang chi te kha le amount ti te chuanga tuna kan hong chin don ani chunga hian lekhabu pahnih omin ka hria ka cha dana chuan a tha em kan en don ani hei hi lekhabu pahnih ka cha chu nia tha em kan en don ani first preparation book can be used for clerk and PO exam of IBPS, SBI and other bank. Tinia hand banking care ti kha chuanga quantitative aptitude, English language, logical reasoning, general awareness, computer awareness, career guidance ti te hi tlang pui ni mela ta hian a content hi thakop mai avain chirvek lo mai la chuan recently asked type of question ti te po omboka chuanin English language oma logical reasoning omboka chuan a top lama hian general awareness te computer awareness career guidance article ti te oma tin ti lama khanin quantitative aptitude omboka khatlang pui ni mela chu hei lekhabu pakhat ania pakhat zawk hen le taila aptitude success fast preparation book tho nia en chin nila maths lampang reasoning lampang quantitative aptitude lampang ania that mail khop mai hey number series kan ti te number series hi chuak nem thin khop maya avaya kan bai hat vek chuan past nge na tur chi ni hei chu